Gionee LPS Pro Fight 2017 bout number 278 na Bantamweight inhnek leh tur Red Corner Yuri Lalbiakdika Vaitin. Yuri Lalbiakdika Sunate Vaitin khua a rawn chhuak phei mip mip mai le. Aw ani hian hneh a nei hnem tawh hle mai. Gioni LPS profile Sangni 70 hian mi paruk a hneh tawh a, zaninah hian a chak leh a nih chuan mi pasarih a hneh dawn tihna a ni a. Zaninah hian a tum a tha a, a che fuh a, a chak a nih chuan final a lut dawn a, mi pasarih hnehin final a lut dawn tihna a ni. Vaitin tlangval profile ah hian vawi li a lo ngaw rawh lawk umm vawi khat a khel tawh a umm state championship ah te lo tel ve zauh zauh tawh boxer tha tak mai a ni Yuri a. Junior Best Pro Fight 2017 bout number 278 na bantamweight Blue Corner Chawlalmuanpuia Lunglei Venghlun. Chawlalmuanpuia Lunglei Venghlun ani hi LPS Pro Fight ah chuan a lang reng mai thin. A lar a ni. Boxer tha tak mai a ni a. A khelh hmasak berah khan tun tum Junior tun tum Sangni 70 kan Pro Fight ah hian khelh hmasak ber khan a chak lo tep a. A chak dan khan sawi deuh laih pawh a hlawh a ni. Marawhchu a vawi hnihna khan a tha viau mai a TKO in a rawn chak a. Chuan a vawi thum khelhna phei chuan split decision in chak tawk tawk in tun tum hi a rawn inhlang kai a ni a. Yuri Lalbiakdika Sanate hmaah hian engtin nge Lalmuanpuia hi a din dawn, engtin nge a rawn chet dawn tih kha kan thlir chak a ni. He khi sponsor pawh an nei tha dun a, banner pawh an keng tam a ni khi, a lehlam ve ve khian lehlam pang tar khi ka hmu thei chiah lo deuh lek a, urea lampang khi. Double S Industry, Tale of the Tape, Banamweight, kum 21 leh hnih sarih. Fit nga leng cheese ruk ve ve an ni a, kg 56.6 leh kg 56.7 an ni. Rich hi fit nga leng cheese nga leh fit nga leng cheese ruk. Yuri Lalbiakdikasana te, Vaitin Tlangval leh Chawlalmuanpuia Lunglei Venghlun te an rawn inhnek dawn a ni. Chawlalmuanpuia hi RK Digital Printing Vaivakawn leh Lunglei Pet Corner Venglai ten an sponsor a ni a. Lunglei Pet Corner ten sang thum lai mai an pe a, Lunglei District Boxing Association ten sang nih Mabiaki Mission Veng Aizawl in zanga Chhingpui Ramhlun Aizawl in zanga Venghlun Congress Unit in zanga Carson a tichhung Electric Veng Lunglei in cheng zanga. Pro fight ah hian rules angin in khel anga luai in to lo tur, inkual lo tur, belt hnuai in hnek lo tur. Awle, Chawlalmuanpuia Arlalrinmawia Aldrina Venghlun Lunglen cheng zanga PC do nghaka Theiriat Lunglen zanga tin Chhani Bethlehem Vengthlang amin vaimi thahnem taka pe Pute Bethlehem a Putea Bethlehem Vengthlang a chenna te chhungkaw in an duat em em tin ti lal chhunga Lunglei Venghlun amin cheng zanga a pe a ni. Awle. Yuri Lalbiak dika White in red, Chaw Lalmuanpuia Lunglei Venglun blue, round 1. Oh, Yuri an ave attack a, mara chu chaw lam chuan ngai te in guard a lo nei tha. Guard a pawm bet tlat zel a, guard a nei tha a ni. Senior boxer a ni a, Chaw Lalmuanpuia hi pro fight ah pawh a khel. A kut a rang bawk a, ni hi speed tha deuh mai a ni a, a hnek erawh chu a lutuk hran lo va, point score chi a ni a, amaherawhchu tlemin tun hma kan boxer te ang tho khan a tam zawk te ang khan a beng type deuh hlek hian a hnek hi a vai kual lek lek thin a, a han en hianin fall punch kan tih ang lek lek hi a tam ve thin a ni. An khelhna rei tawh a, experience pawh an nei tha a. Amaherawh chu an ti ila an chawl an chawl ve leh zeuh thin a, regular taka khel chho chak chak an ni lo bik lo va. Coaching lamah te an kal a, Lunglei coach te a ni a, Mizoram competition ah pawh best coach ah te hial an thlang tawh a, chawl awm pui maw? Chutiang khawp chuan experience a nei tha a. Pro fight hi chu a thlah thei ngang lo ni, a thisen ah zingzam ah a bet tlat an ti la. Aw Urian a va attack char char a, mahse nek chhuak tam a, chutih laiin chaw Lalmuanpuia pawn guard a lo nei eh dawng zeuh an ti Dawng chiang ngang mai Muanpuia'n. Guard a nei tha a, aw Uria hi ama pawn a nek a hmuhnawm thin a ni, amah hi boxer nek char char mai ang chi kha a ni a. Nikum pro fight ah second round ah a tla a, pro fight zawh atang khan second round ah chuan tlak ka tum tawh lo tiin training char char a tun dinhmun khi a lo thleng thei a. Pro fight nikum pro fight second round a tlak hma kha chuan boxing a la khel ngai bik lo maw? Aw a nia. Inkhel ah bawk a dah chawpin an khel ve loh loh thin kha a ni a. Vai tin khaw tlangval a ni a aw. Nek khi ngil tha riau nia. A jab te pawh khi force an a riau khi tlang pawp pawp mai ni a ngam pawp khawp mai khi a pan che che a hnek a hnek char char tlat a nih khi tu zawk in nge HC Lal Ramfela 2005 2015 champion tawh kha HC Lal Ramfela aw Chawngtlai boxer kha maw 2015 a champion tawh kha tum ang final ah final ah inrini zanah tunge tum ang maw final inrini zanah hian hnek tur a nia naktuk zan kan chawl dawn a nek chhuak ta mai Yuri khian maw attack deuh char char a Solan Muanpui khi defensive lo mang tha thei khawp mai a aw one three a nek a a nek leh bawk a Muanpui han dawng leh zauh sin aw Yuri khian nek deuh char char mai a khi a khelh dan a khi nek chhuak a tam a aw a dup dup mai a hmuhnawm a ni ang mipui au thawm pawh tha aw tan thu pawn nga ni hi hmuhnawm bawk a ni thawm pawh ring e aw Yuri Lalbiak dika sanate vaitin hian Pathian hnenah lawmthu a sawi a tin B Lianhlira vaitin welfare secretary Ramhlun South chuan cheng sang li lai mai a pe a ni a pe hnem hle mai a Bialtu mla Pu RL Pianmawiin sang hnih a pe a lawm em em a LT Zoe Store Thuampui chuan sang khat pe bawk a tin zanina biak dika khelh en tur ticket gate nge ni entry man a tum vek bawk a ni ani hian rampam a vawrh tur case khat pe bawk e u rampam hemi zawh hian rampam a leng dawn ni maithei helam te rawn kai chho em ang chu maw an vawr kual tawhin ka hria Lalhmingmawi leh Sangliana te nupa a dur tlang ram thar veng te chuan pawisa leh bawnghnute te special tak an pe a Lalmanthanga te nupa Darlawn chuan sangkhat an pe bawk a a pu Dinthara Vaitin chuan zanga a pe a Vanlalsiami Thuampui chuan zanga a pe bawk a Zembawk North Dinthar venga thiante chuan cheng zahnih an pe le kan en leh phawt ang. Aw leh lam sawina pawh a nei tha a. Aw chhiar zo tep a nakinah remchang kan ti leh dawn nia fight kan en ang a hmuhnawm. Aw aw Yurian a ngai teh bawkin combination in a hnek deuh char char a um a aw dawng zauh mai chuan Muanpuia khan dawng chiang ang mai mahse na lutuk lo te pawh ni mai thei. Vak lo a guard chhan deuh a nia. Aw. Maro chu a eng nge ni point chu a nih ngei ka ring kha chu maw? Aw. Solomon pui khian single punch in a lo nek lo counter a tum a, lo nek a, vawikhat lo nek kha duh tawk deuh mai in a lang deuh hlek a. Chutah hian Uriah khian combination a lo nek chhuah tum a, Solomon Muanpui hian a thluak a hmang thei khawp mai a, an senior an experience an hmang tangkai a ni thin a maw? Guard pawh nei tha viau mai, hnuai lam leh chung lampang veng thiam khawp mai a, mengkar chung siin. Yuri hi a rang khawp mai ka ti. A speed hi ve tho mai na. Chawlmuanpui chu sawi lo a leng a nia. A speed a tha hrim hrim ta. Kha ni hrim hrim a. Ni tih laiin hei. Ani hi experience boxer a nia, thluak pawh an hmang thiam tawh a ni a, hei an Jab jab, double jab te pawh khi Yuri hian hmang tha khawp mai. One three love attack a chuan Mukul a awm chawm zauh a, aw guard ta thanah pawh hnek mial mial mai a ni. Yuri khian a hnek chhuak tam khawp mai a. Chuan Muanpui khian lo counter a lo tum a, lo chang tha a ni. Dawng leh zauh lo maw Muanpui khan? Thawi tham deuh tep a ni, kha chu tiang punch lutuk pawn ni. Engkuah hla hla mai a, an in ngainat hmel hle mai a tunah tak khan chuan. A in ngaina an tih a, a in ngainat vang nge nia nga a in kuah dan a kha. An in ngaih hmel. Aw, thawi tham deuh chuan Muanpuia khan dawng leh zauh lo maw? Nia, Muanpui pawh khan a rual khan an hnek chhuak a maw an chep kha. A kha dawng ve ve chu dawng ve ve thei ni a inkuah lang muan puiin a fu lo ve ve a aw aw combination in a lo nek leh nghal a combination li velin amah se guard chhan vek a nia Urian hian leh hian aw muan puiin a tek a kuah bet nghal in ban a man bet a mahse chu Urian hnek kuah leh nghal a Uri hi a va han tha reuh ve mawle ka ti hei amah hi chanchin chu kan sawi tawh tho a amah pawh kan sawi thin a amah hi mi tum ruh a ni ti tawp teh ang a bak chu a thle leh sawk lo maw Muanpui kha khi 2009 atanga pro fight boxer tha nen pawh khan nikum atanga boxing zing nen khan a in nek tawk a hmain dawng leh tlat Muanpui khan oh a pawh kha ta pawh kha thleng tlatin ka hria oh a kut chhuak hi dik riau nih khi a hmuhnawm khawp mai Solomon pui pawh a thluak lo mang tha aw a tunah pawh A cut zeuh a, amaherawh chu ama'n a va bawh lut nghal a, aw Urian combination lo nek chhun a zawm a, amaherawh chu guard chhanah tho a ni a. A hmuhnawm miah miah khawp mai. Round a tawp leh dawn, hei lo hi action dang round thum ka ti. Awle, Uri alawm thusawiina kan chhiar chhun zawm ang. Ro chungnunga leh Lalhriatpuii te nupa Thuampui veng chuan cheng zanga Uri an pe a. Tichuanin zanin hian Sanas Herbal Khatla chuan an sponsor a. Sanas Herbal neitu Pi Sangchhuanmawii chungah lawm em em a ni. State a aw Sete Boxing Academy ah Sars i lo ti leh a ni maw hei? I zirtir ni maw? A pui thin hle mai a. A u Zuala a Fima te chuan a motor in a hruai thin a, lawmthu a sawi bawk a ni. Sete chungah lawmthu a sawi mawlh mawlh a ni. Awle. Tichuan Lalrin Lal Biakdika aw Yuri Lal Biakdika hi Lawmzuala Varte sakawr dai chhim veng chuan cheng zanga a pe a. Lal Biakdika hian Charity Concert Vaitin Branch yma in an buatsaih tura cheng zanga a hlan a ni. Biakdika hi an sawi lawk ila boxing a khel duh si a, Aizawl ah lo chhuk thla tawp a, pheikhawh bun tur a nei lo ni maw za pawh a pheikhawh hi a pawp a. Chu chu motor ke tube hi a tlai tin hian a lei a, chu chu den right in a char a, chuti chuan boxing hi a lo vah vaih pui ve a ni. Chuti khawp chuan a inhlawh a, box pheikhawh lehna tur pawh a nei lo a, coach awm awmna khawiah pawh coach a awm chuan boxing practice tur khan a kal tawp zel mai a ni. Chu chu tuna BM Memorial Boxing Club neihtute dawngte hian an hre chiang a, an inah an dah tawp a, an inah an chawm tawp a, a ni a hman hman a tul tul tawkin a theih hun hunah tihian boxing practice in kal chho ve mawp mawp a ni a. A nu hi a boral tawh a, a pa hi ke tha lo ke tha lo ti ila aw ke tha lo ti ila tawng mawi lo ni lo se. Okay bye. Aw a u hi accident avangin a nu boral tuma accident avangin a nerve a tha lo a, chel tuk thei lo a, a naua hi thin lung tha lo a ni a, biakin a kal rawt pawn a ha a, chumi nau leh chu kum 12 vel hmeichhia a awm a, chuan amahin a thawk tu ber ang a ni a, amaherawh chu boxing hi a chhungkaw chawm theihna atana a rin tlat avangin hreawm pawh pawisa loin tikhian ei zawn a ti miah miah a, amah pawh hi hma sawn chak a ni, hetiang ang mi hi. Mi tum ruh dik tak a ni a. A va ngaih a va ngaihnawm em? A ngaihsan awm a, mahnia a chanchin min hrilh phei chuan ka mittui hi tla hial a, hetiang mi hi Mizoramah tum ruh mi hi an lo awm a nih hi maw ka ti a. Mawza bun tur pawh nei loin boxing hi practice tawp mai ni, mawza bun loin a pheikhawh kha pawp tawh si a, a tih ngaihna hriat chhunin a char mai thin ni maw? A char tawp a tikhan a tlak velah a char leh mai tikhan nitinin a practice reng mai ni boxing hian. Kum khat chhunga hnathawh rah chu khi tunah semi final a khel a, a khel tha a ni. A khel tha a ni. Tih tawp khian ei leh in tha pawh dawng thei lo in thawmhnaw engmah practice test chuan tunah ka bulah hma daih tangin coaching ka pekna apiangah hian ka bulah lo kal ve zel a. Box Academy ka neih thleng pawh hian ka bulah lo kal zel a ni. Hetiang mi khi promote tlak ka ni kan ti teh ang. A ropui a. Le. Hnek kan en leng a. Ni le mial mial mai khi. Chawmuanpui khian guard a lo nei tha, speed that khi a hmang tangkai dawn em? Experience hi hmang tangkai dawn em? E kha. Muanpuia bek khan dawng thawi deuh. Em aw ka ti. Aw ha maw? Aw, a hnek chhuak a khi tam hrim hrim a Yuri a khi. Dawng leh tlat. Aw. Muanpui khan a bekin maw? Engkuah bet leh deuh a. Aw. Chaw Muanpui te chu experience lutuk an nia. Ah, anmahni game a va luh palh vaih phei chuan khel game hlawm lutuk khel thei an nia maw Chaw Muanpui te hi. Game thlak thleng hlawk thei an nia experience chutiang khawpa boxer tha experience nei tha chu an nia speed hmang tha bawk si. Aw tunah khan Chaw Muanpui khan a hook fuh zeuh niin a lang a. Aw chutih laiin Yuri pawn leh attack zel a hei lo round hnih la awm dawn ni. Ew Chaw Muanpuiin a lo fan side nalh em tunah khan. A hmuhnawm hle mai. A rin biah biah a hmuhnawm a ni. Goods and Services Tax, GST, dan hnuaiah hian dawrkai bungraw zuar thin leh bungraw zuar kher lo service a hmanga eizawng hotel, restaurant, contractors kum khat chhunga an pawisa lei chu aggregate turnover nuai sawmtling chin te chuan registration nei ngei tur ni. Registration nei lo chu dan anga hrem thei an ni. Kum khat chhunga cheng nuai sawm hralh tling kher lo tan pawh GST registration hi a neih tho thei a ni. GST registration nei la dan ang takin chhiah pela hremna i pumpelh thei ang. Double S Industry siam chhuah brick te hian tui a hip ve mang lova, hnawng leh hmur lakah him bik em em a ni. An brick siam te hi a chahna lai man in man nghet bik tura awmze nei taka siam a ni. Double S siam. Brick checker tiles paver block te hi phai lam siam aina tlawm zawk vek a ni. Awle round 4 kan khel leh dawn a, a va hmuh nawm em. Referee in time out ko a, chan chu an corner khi tui a tlak tam deuh lek avangin Oh, box leh tan chiao in nek leh nghal e Irwin a ve tek a chuan Muanpuia'n guard lo nei tha a. Nichina chaw Muanpuia third round tawp lampanga khel dan kha a mawi a, a fuh a, lo side zeuh zeuh mai a, khel tha kha ka tih kha lai kha a mawi ka ti a, a fuh bawk ka ti ni. Aw, Yurian vei a tek leh a, chaw Muanpuia'n guard ngai teh bawkin guard lo nei tha a. Umm, eu, a, tunah khan a ngei hmu la. Eh, Yuri khan a double in a pe. Aw, a Setea hian a nau ni avangin a team deuh a, ka hmu a, ah kan sawi a ni. Aw, tun pawh khan a pe leh, Yuri khan a dawng ve zauh tunah khan an inpawm a, an inpawm a. Engmah comment kha hreh loh tur maw, i nau a nih avanga engmah buaina awm lo kha. Awle, An innawr a. Khitiang khi boxing dik tak ka ti a kei chuan inhnek chhuah tam a, a inhnek chhuak deuh mawlh mawlh mai a, a inve them them vak kha a awm lo a, a in um a, a hunah khi a tunah khan Yuri khan a dawng zeuh a ni, chaw A dawng zauh aw, tlemin a tal buai phah tep a, a han a rawn vai let leh pawh kha awmze nei vak lovin a rawn vai phah, Maruchuki a insiam tha thuai a, tunah khan a pe zauh mai. Muanpuia khan a dawng zauh a ni. Muanpuia'n a hnuai lamah an hnek pawp a, an huk pawp a, mahse a fu chiah lo kha chu. Aw, tunah tak khan chuan a dulah a pe zauh, Yuri khan a dawng zauh. A rang a, a dang a rang khawp mai, mahse point a ni hman tlat. A kut khi rang hrim hrim a, Muanpuia hi. Hei lo hi round khat dang a la awm a, hmuhnawm a ni. Aw, Yurian eng nge ni, tang deuh takin. Va attack a. An attack a marawh chu a tum a nge ni a va hlawhtling lo. Aw, 1 2 3 combination in a va attack a, Chawlal Muanpuia hian counter deuhin a dawng zauh mai Muanpui khan. Counter deuhin a lo hnek a ni tunah kha chuan a khel dan khi attack a va hnek chhuak hmasa tu nit loin a hnek rual a lo hnek zawh lo hnek ve leh. Tlem chuan an chau ve deuh. An pahnih khi chu a hriat ve deuh a ni khi. Lek tih chu hriat thei ma erawh chu tharui chu la ngah khawp mai. La ngah. A first round one ang kha chu a ni pap pap thei tawh bik lo a. Khawvel ah pawh ni tho a Mohamed Ali te pawh an khelin round one ang kha chuan round four five ah kha chuan an khel thei tawh bik lo a ni. An la an chau maw kan tih khi chuan a chance chu hmu se an ri pawp pawp thei tho ang. Chutiang vel chu an ni Ni e, a dik chiah mai. Ni hi tuna kan thlir mek hi Bantamweight, Bantamweight semi final a ni a. Semi final leh lam A chak zawk hianin HCC Lalramfela Chawngtlai final an tum dawn a ni. Kan sipai boxer tha Zonun Tluanga tu nge tum thei ang kan champion lai maw Zonun Tluanga kha kan champion champion lai nia an lo chho tawh a vawiin tlaiah pawh lan lo practice a ni Zonun Tluanga te pawh chu kan champion lai te hun a tawp leh practice reng ngai tlat aw hun a tawp dawn tur tawp dawn a hmuhnawm hle mai an inbei tawk khawp mai a an skill pawh a inang a hmuhnawm tak zet a ni depression lakah a inven thei a depression nei te hi enkawl dam theih an ni rilru lama harsatna i nei emaw nei niin i inhria emaw nih chuan Civil Hospital OPD number 309 Kulikawn Hospital Aizawl District Mental Health Programme Champhai Lunglei Saiha Kolasib Serchhip leh Lawngtlai District Hospital ah te hian engtik lai pawhin nangmah pui tur chein mithiam te an awm reng a ni. Malaria laka i him theih nan in leh a vela tho si pian theihna tui tling ti bo la i tui zem phui takin chhin ang che. I khua sik a nih chuan malaria vang a ni thei tih hria la, inveng, inkhua, ASHA emaw CHV emaw Sub Centre emaw damdawiin hnai berah i thisen exam tir vat ang che. Mahni venga sa kan hriat duh chuan mahni veng sub centre ah zawh mai tur a ni. Out. Last round. Round khat a lawm a ni last round. A va hmuhnawm dawn em. Thapui thawh ngai tlat thei chu. Urian attack nghal a, aw jab kha rang a va rang em tuna an pahnihin jab rual kha maw. Aw Uri khian a neck khi a chawl duh mang lo a, heng chuan Muanpui khian chance a lo zawng thiam khawp mai. A dawngin i hriam tunah khan. An lu kha a che ve ve an pahnihin, an pahnih khan maw tunah kha chuan chuan Muanpui khan lo counter tho bawk a. Thawi tham zauh zauh chuan eng emaw chu thleng a awm a ni. Tunah khan Muanpuia kut kha a thleng thei mai thei. An kut khi rang lutuk a hriat thiam a har khawp mai. Keini a en chiang an lawm leh zual a, keini pawh hi kan en chiang viau tawh a. TV kan hnaih a ni lo, keini aia TV a en en hna hi an awm dawn a ni lo. TV nen hian ka insi lo chauh a, chuti khawp chuan kan en hnai ve a ni keini pawn. Biak dik a hnek kual deuh ui ui a hnek kual deuh tawh a chuan Muanpuia heng kuah a ban a phar a kuah um a tal chhuak nghal a minute hnih vel hun a la awm a um ui a attack leh a tum a chuan Muanpuia an counter lo hnek a tum a ka tuk combination a lo hnek a tum a ni amaherawh chu a fuh lo a fuh bik lo a Uri pawh khan a ve attack kha a va hlawh tling bik lo a ni. Aw chance a zawng leh a aw Jepin a ve tek a chaw Muanpui an hook in lo counter a tum a mahse guard chhan ah ve ve in hnek a ni inkuah bet leh nghal a aw a inkuah bet an ti la a in nawr a in nawr ti mai ang aw chu chu aw Urian a pe zauh pe leh zauh hnek phei nghal a chaw Muanpui a aw tunah khan a in hnek fuh dun in ka hria rual in Jep an hnek chhuak a aw a in a in hnek thelh khian a bak a khi an va kuah lo chuan An chance khi chhe tawh dawn tih an hre si a, chan chu experience ve ve ni tawh si a, engemaw tak thil thleng thei a nih vangin a inkuah bet mai khi an ni tan chuan thil tha ber a ni a, chan chu inhnek fuh tir lo theih dan ber a ni a. An ni pahnih hnekah hian han insawisa leh han inhneh em em kha a lang lang a awm lo maw, han inpe dak awr awr emaw inphelh thle lawl lawl emaw kha tiang kha. Knock down tih vel count vel kha a awm lo a. Awm lo. A va chiang em a tal buai lo an tih vel pawh kha a tal buai ni an tih vel pawh kha a awm miah lo a. A hmuhnawm em em a ni a hmuhnawm em em a inhnek tawk em em bawk a. Inhnek tawk miah miah khawp mai. Chance an zawng dun thiam a Urian a attack leh a Chawmunpuia'n guard a lo nei tha a. Chawmunpuia a speed. Tha khawp mai aw a hook a lu chungah a hook a chuan Muanpui khan lo lo chhuah pahin Muanpui a va hnek amaherawh chu guard chhan a va va thleng bik lo Urian combination lo hnek a chhuak leh nghal a guard chhan deuh vek a ni guard chhan vek a tunah khan chuan a inhnek a aw a thle deuh lawt lem tunah khan chaw kha a thawi tham deuh chu niang a chiang bik lo clear punch chu ni bik lo aw Hun a tawp ta, va hmuhnawm em? HIV hi kai tawh chuan tihdam theih a ni tawh lo. Chuvangin inven a pawimawh a ni. Mipat hmeichhiatna atanga HIV kai an tam ber. Condom tel loa sex hman hi a him lo tak zet a ni. Mi tam takin an mi rinzawng takte condom tel lovin sex an hmanpui mai thin a, HIV an kai phah fo thin. A tlai tawh hnuah chuan inchhir in awmzia nei lo. Sex i hmang lo thei lo a nih pawhin condom tel lovin sex hman hmang suh. Tidam tel tidam thei lo natna HIV lakah i him theih nan sex i hmang lo thei lo a nih pawhin condom hmang thin ang che. Gionee smartphone hi phone tha tak mai a ni. Model chi hrang hrang a awm a, sanga zangaman atanga sing leh sangruk zakua sawmkua pakawman thleng a awm. Phone dang ang lo takin Android version hi full version a upgrade thei a ni. Gionee chuan M7 Power model thar hmanzan khan an tlang zar a, display hi in 6 inch a ni a, 4GB ram, 64GB rom a keng tel a ni. Cheng sing khat sangruk zakua sawmkua pakawman a ni a, an duh piang lei theih turin an tlang zarh a ni. RS Traders Third Eye Solution Unit of RS Drug Store Mizoram a CCTV leh Security Surveillance bungraw zawrhna hmunpui RS Traders ah hian CCTV chauh lo pawh Security Surveillance bungraw chi hrang hrang an zuar a ni. First Anniversary Discount an pe mek a ni a, an customer te tan Technician on call darkar 24 chhung an provide a ni. Junior LPS Pro Fight 2017 pa number 28 na Bantamweight inhnek kan en zawh takah Justin point an pek dan hetiang hi a ni. Judge number one, 48 47. Judge number two, 48 47. Judge number three, 47 48. Niin split decision a chak zawk chu Red corner Yuri Lalbiakdika Vaijin.